Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai levek ole ton chum video a chuan American black comedy drama film American Beauty ti he to kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei lang miang Lester Barnham hi pawalai kumsom lia upani in anun ram hi awaw lo hlea kumsom pali chuang zet athona company a po kai sang hlei theilo khopa hlo chamni in a rual don breta hi apu ani mau mai bokani in upat hlei sate Mahse andin mun in thlau tak loi siwang hian breta chuan na tho turte atuk china chu Lester po in tlom thak ti ve chinin amut a of zui hle a hun ton chung chang chu Nupui le Fanu te hne na soi chua in bun ro te chu chak ve hle Mahse an ngai thak that sak pe hau lo thung Lester Nupui Caroline hi real estate agent na thok sumde chhuat thiam le mani in du tok ve takani a heiwang hian na sang thok ve theilo le kai sang thei chuang lo apasal Lester chu amita chuan mi hlo chamdik tak ni in nga na tlak ani hlol pok silo wangin apachana a fe po angai viau chin annu pa in kar shim po hian zuai lam pan to hle in a minga in nei anglek cho ani to a chu chuan an Fanu Jane po hi na sataka ngongin mi zinga in kil toina le in mu niam na anei na sat pha hle zan khat po an Fanu lam en tur le choi om turin annu pa chuan an kalduna kalkong tluana in nial tluan parin anin kar chu hauto takani chuta Lester la chuan chu muna akal chan a Fanu lam reng chu ngai to lo lekin a Fanu best friend Angela ichu mitla lo chawin a thlir ta dau mai a Fanu rualek Angela zona chuan patlinga pumpa Lester chu wai ta der main show atop nu te chuan mitla lo chawin ala thlir zui renga a Fanu Jane chuan lo she thiamin aza pui tak zet bok Mahse maktak main Angela ero chuan poetician hau lova naw pante ta changa mi pamit la chin kania ngaya ka nei to kadu om ve tok ti na ni mai ati du lek chau lela mala Lester chuan Angela chu a theng hil mai thei ta hau lo maya zan khwa maya ngai to in mangai na atlo lut le ani ta ber mai atu ka te chuan a Fanu ru ma changin a o shat chak wangutin Angela number te chu dal vela a Fanu in a mu man ma in atlan che chuak le chon mai ni vanei thak takin zana Angela chu an ina ron riak donin Lester chu abwai zo le ta vek mai biak po she hlei theilovin a chomol hui to mai ni zanreya Angela le Jane te ti chu pona changa lo ngai tharu in Angela la chuan Jane bula chuan apa chu cute ati tho soin workout chadeu se atak salan dan te hi ngai poimo ve de shet pheni sela chu a cheshan mi alo antivela chu chuan Lester beng aver ngal zok mai heti mek lai hian an chen oma ron om thar de fapa riki ya chuan Jane chu lo ngai zong ve mekin Jane la chu an swal thiam chin lai leng khopa Mahse lom vak anga alan lo ang ai hian atak taka ero lom ru ve viawin ngai sak tu an om ve chu ahlim ru hle thungani riki ya chuan Jane chu camera atin fawin chu Angela chuan ama ala amolo inti in alo in post khum vela Mahse riki ya ero in Jane zoklir chu a focus chin thungani Lester po in Adam Bell rihlon to chu la chuak vele in a workout vele chanta a Angela in adu theina na workout zui chamin ataksa a uluk paule Angela ne na anom dun the hun chu thleng thuai tura nga hin achang fu bokani amang rama te chen chuan Angela chu mu in a zo vek to ani ber mai thom chua zui chamin Nupui Caroline chu a har phata a thom chua dan ki chu angai thathlak lo ema wangin a thin rim hlebok Lester la chuan zamap lova chang letin anial ve ta zo maya chu chuan sum thok chuak na sa jok le in chung khurta na luang chuak na sa jok Caroline thin ti urzwa sovin in chen arota apasal neple hlo cham ati maina ne so taka an chang let ve bui mai ta chu tlom thak ati ngoi bokani
Lester la chuan in chen chu poi ti lo na samain an thil nei anin sem don tho wang chuan angai chafu bok anuna alal nu ti the hial khopa ave Angela in adu let ve nge the nan chuan a workout zui tluk mai ni zan khat chu Fanu Jenny lo ngai zong ve tu Ricky nen chuan in mu in a star Nupui ani ti ashatin Ricky at chuan atlon zui hle a pon lama te chuan zial zudonin chu an ho tu ten an lo mu in Ricky at chu an ban pha ta mak mai ban ani nu po a Ricky zam le chi ai lo mel chu Lester chuan angai sang ril ru hle bok tin alanda na chuan Ricky hi ru hlo zor chin in tuna a part time na hi chu a ru hlo zor thup na man ro mai ani awangin ban chu poi atilo shim bokani chu chuan Lester a po ngong chalo tak nein anin em le akai san hle thei mi alona a na tho lai chang chuan bang zui me in a severance pay mang chuan a sports car eat ber mai chu leibokin fast food dor lama chuan a thok zui ta dai mai ni lelama Nupui po in Lester aya tha chu melve chan to in Nupui nei lai ke nen chuan anin nim nai ve so hle a ke na chu na a ti tak mi taima le tumru tak mi in chu chuan Caroline po a ne hle Nupui ne na anin nei na chu anni ang thowa a mingle kani ti a shat nu phe chuan be se na sang tak nei zuin a pasal thak nan chuan ayai lo tak zeta atana khwan ruat ang hiala ngain ne nge chu atumril ruviau bokani Ricky at chuan Jenny chu an ina leng tura somin apa dinner plate la khom shang ke chu in ti thei takin a entir vela a video cover ho ang reng zet minute som panga chung plastic bag thlo khwal velte chu en pui le in a ho ang reng viau na in Ricky tan chuan nuktiul thei hial khopin apoi mo ani che kanyang chu atra pui trau thei tla tho zanre ei hun ani don to awangin Jenny chuan ho san zai aril ta a apa Lester la chuan na achanga aban chungchang chulo soive mekin chu chuan Nupui Caroline thin chu tirim le in chung komo phorna zong kakawa atla fai vek to don ti na ni chu ivan kilom ve ti in el sen takin achong khum vela tlom tum lo ve in hial dun ta chu an bo rak po aso sang chak viau mai ami zipa ngai ang lo takin Lester la chu a ang thein anasa sot em maya Nupui le Fanu te po in makan ti dun ta tak zet Caroline ni chuan an chung ko bo rak rit takawanga general rusiom tur chu lainatin nem an tum ve a Mahse Jenny chuan za pa lo taka alo chong khuma wangin a in rin man ma in a beng thlor chu chuan Jenny po ngong na hle in menu le pa ang nei ve tluka thil chak anei lo chuti lai chuan lo en thareng tu Ricky chu ngai to chhuakin tukver bula chuan akala akut chu vain ngai sak tu anei ve chhun ya sha chu ti lung oi tumin a in phel khum vel Mahse chuti lai tak chuan Ricky pa fi sa chuan Ricky chu kudron thak borborin dinner plate omna lawin son zeu chan chu azot zuya Ricky chuan ka en ringu talom eng ma kalamia lo ti Mahse fi sa thin rim kaltluang pheng to la chuan ngai dam dil ta nge po tilem lo chuan chongkam na tak takin a an khum zui ngek mai fi sa hi military veteran ani awangin afapa Ricky hi kongtin renga khwa khirin achunga hian anon rom chin em bokani fi sa chuan atuk zinga an chen ompa Lester le Ricky te in bekpor lai chu mu in ngai dan dik lo pui anei le chanta Ricky omlo hlanin arum te chu check sakin Ricky yan Jenny chevel video a capture laya tukvera ruak tunga Lester exar lalai a capture telve te chu muchwakin Lester le afapa te in car arin hel na chu azwal kai so zana te chuan Lester te ina an omdun lai rala changa en maya ngai koi thei tak te chu ala mule zui ani na taka chuan indi tle rol chatle tum Lester chuan Ricky rui hlo zor chu ador don lek zo kani si Ricky ho chu fi sa chuan na sat takalo an khumin
ne in ang in kop te chu khovela am huat berte an ni thu soin a thin rim ngang maya adu lo le huat ber anga afapa omve ta mai chuan aril ru tina hle bokin kuta thak zui le tanging heng mai ani lo pui le ati lo puya pu le kuthak ani phone chuan rikia po tina ve tong khong ta in apa in apu na chuan phat po phabwai pe to lovin a thin rim em awang chuan ani om zui ve ta mi mai chu chuan apa fi sa thin chu ti urzwal tol tolin thu cha reng an soi don thei talawa rikia chuan ina chwa san zui pha bok Jenit suwa mu in arwala nyurya khopuya kalve turin asoma anu le pate in karawanga in chung nuam tilaw ve tho Jenny la in I helovin alawis ngala anin chung achwa san chak na chu alaw rei to le zok hi alawni Angela la chuan until tum chu athak ati in a support lo kher mai Mahse anni eroin antum na chu kaltlang pui tho antum mel fi sapo in afapa ne na arin helpa Lester chu mu in anupui omna zota ani chuan mi padang nen anom dun po ani ma na ka shelole tia changin anupuin mi padang laka a uire san to ti chu asia chwa to thule chu chuan ati shiom shan lem lo thu shil boka chu vele fi sa chuan Lester chu anpui kopchin tak tak emuti in nai ve ro katuma Mahse Lester chuan alo nam son ngal alandana chuan ama fi sa pui zok hi mani anpui kopshe lo ber zok chuni in he ani na dik tak hi pom harsa ati ema wangin alo thup mai mai chin zokani Lester maktilu tuk chu in chunga lut ngalin Angela nen chuan anin muta a Fanua omlova anupui la om hekri silo chu hun tluka atana angil thanei lo Angela nai na hun rem chang chu a om dona shilovin Lester po in bo pel mai mai atum ta hau lo Angela ne na chuan a mangai ziale a chil ziate chu shilin a zeina zong zong asom khom me kani lelama keroli ni po silai nen in lampanin man ho takin a hove mek bo a chan chu Lester chuan badi ne na an chuak dun lai chu lo mu in chu chuan badi ya chu ati hlau thong zuya arin omlo na chu anupuin asia chwa huna in chen na sum tam tak claim pha na na ahman hlawin keroli ni ne na anin kar chu ati top zui mak mai ni he thil thlen chana hian kerolin chuan Lester chu mo pu tlatin tha atum pha ta ani in lama po Lester le Angela tetsu lo in nim nai to le in engkim chu akal dik chhoviau to Mahse Angela chu alat hiang hlimani ti ashatin Lester chu a in thing har zok mai Fanu ang rual chau Angela chu ngun taka enin adu thu sam ti puitlin nan chawa man chu in thiam theidon talovin blanket te chuan akhu chale ta ang loya chumi hnu chuan in po takati ti dunin Angela chuan na sat mel deuh anga kalan chan chu mi pa ngai mineran anga om ka dula wang mai mai lom ati a Lester po in ngai to har zwal kok kokin an chung kwa a lim taka an om ve chin hun lai te chu ngai to kirin an chung ko thalak lui to tak lim taka an nui vek na te chu thlir kirin engkim siam chat le a abula tanga tan that le chwa du tak zet Mahse tlai zo vek to in tu ti shiat lo chuan atu khum lama silai lautin rengin silai chu met puak ta Lester ruang chu rikia le Fanu Jane te chuan ron hu chuakin closet chunga silai keng chung le Lester thuam no kwa ngoi ngoi chunga Caroline ni trap lai chuan hu boka chuti mek lai chuan an chen ompa fi sapo surgical gloves bun chungin a ho ve chi a silai collection a silai pakhat chu akim hau lo bok nia alandana chuan Lester thattu chu anupui Caroline ni lovin an chen ompa fi sa zok hi ani atuai ni na chu Lester chuan asia chwa to awangin aka an lo nan ada thazui po ani thei thil dang po ani thei nima sila achan dik tak ero tu man an shitalovani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video to thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta
video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thian tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule